Cần đen sọc rồi nè. Lunch cần ấy rồi nè. Appetizer rất là nhiều. Cái này con robot point in show mà define này. Cái point ready đó không này. Where's her regrets? I can see. Mama. Ja, dat is nog af. Ja. Laba. Hindi ka Valentine's Day given na. Ganda ba din yung sumo? Yes. Okay. Imulaw mi bed too. Ito is bo mom si. Apa yung toys bom kanya di five. Hay chung ở khăn. Đi bò. Bé kia giống về đấy. Cần chuộc tội đơn. We need to avoid worm. Are we going to take this? Yeah, I think so. Okay, bây giờ các bạn đó. Okay. Bây giờ jacket của này. Thì tin apa sang ada ka. Robotin. O sam pakai insu mati pakai. Ito Fanu kor kan ko ini. Apa jacket. Ini chỉ bài ule in lo dam tlang bo kan video mi lo thlir sak thin tu te in zawai chunga kolom tak zat zeta like le subscribe te mi lo pek saka comment te mi lo pek sak tu te kha kolom tak zat zeta phone te min petel zen ti kha mi lo sha sak don nia hei tun hi in rin ni Valentine's Day tuk ni khania Valentine's Day ni khanin kan pa in pang part te le nge box TV de min lo siam saka lo print veka 3D printing chumi ma tang to hana lo print ton ni zir top ni tang khan lo print to kan pa hianim hei kan company thil tur hei thil print ka nga ya tia in pop hello ka thil test to ni he tia chanin ma sengin Valentine's Day ni khani na ron por choka zen la ya te thawa ava la chuaga chutiang chanin hei hi lunch ka edu na min shwaya shopping mall ni ta mo helai hen food court food court a herin choi du hi kanga zo kan chuanin french fry ka ei chak la tu ka french fry an niang hi ka ei chaka chuanin le food court kan kal zo hianin hei teng lai vel an ka ang lo kan vak pol vel ni hei ka Fanu hianin ice skate an team yo he tiang hi ka du ve hi dia ange thil te lo he lo thiam ve do to no phe jonin tiang hi ka du ve he tiang hi ka du ve apa ka du ve he ti do chen an la ve to kop me he pathian zara ani po diaper a sheng to lowa ma se zana hi chon diaper kan sheng thira lo zum pal lo ta kan te lo zum lem lo zana po I don't remember if I ever tried this before. I think you tried it before. I feel like you tried before during company outing, I think. No, I don't think so. Helai muna tok fang kan thut nuwa abul nai sonin Japanese how animation how an zorna khati angkha omani kan en chindon mi kan tia he ka Fanu ming ang Hinata I lo ompal takin kan tia Hinata I ti hi amia animation a character hi kan mu thei lo re he shopping mall tina hianin he tiang animation Japanese how thi mo an zwa thina ma sengim voi khatma Hinata I ti ming amalem etiang hi kan lan mulo re mak vele tuk minato ti hi chu kan muto a oma ma siangin Hinata tik tak hi omlo elo en de chin ro pui ve rem khop mai hela ban boite Hinata yong nem lo kan don khoi su de khoi lo tu ran ti en ro khoi lo tu ti okay lên Hinata yong yom lo a wow aman za ki he lên mình thì ăn gì á Poi sáng ngay lo bấy tệ poi sáng là chọn thấy lậu ta lo tay
Ủa, cái này thì chú cái sexy thật đấy. What are they don't have? Oh, baby, here, look, they have a drink. Helai về lại hình nấu bằng card te nấu bằng toys te thì hình lâu rồi nè hi kan vel lut ve chin don mi kan tia man sa te eng san nge ti he teng do rai hian kan lut khal tu ka chana chunga kan vel lut chin do na eng zat te nge ban te ti vel te kan en don eng te nge an zor eng thil te nge om ti kan lo en chin ang ei ka fanu hi vel tuk thil han ngen tia han ta ti vel hi nation lawa hi kan van nei le ne em pakhat ani boka ama hian nula ve ter to boka tun chu hei ya chung po ai thil an lo zuar na sa no pang thil hei troller te bike te chuanin thil chi hran no te toys lem te khatiang te khi lo mani khi lo en kwal chinang o man zat te nen eng za te ngen ti kan lo en chin dan ya o hei kan fanu hi pathian zara van nei ve khop me toys hi khal sen lo hi ne ina hianin chuwang te pawh ni nge ti han en vel hi nuam ti ve ni min chhun ve te pawh ni mai thei ke pot thil han en kwal vel hi nuam ka tia lei tak lo hian han en kwal vel te aman han shat vel te tiang te hi nuam ka tia hei te hi sum nga lai ni to ni sumli Come, baby. Oh, il y a taille là le même. sum thum I did it. This one. This one one blue. ni sum hi panga $25. oh Oh, then like this is good. This is good. I do how this. yeah no di impon na le hi lizard ania dragon te klo ti mi kan fanu hi mizo tong hian in ka beve na sa in ka sha ma cheng in apa te tong hi thiam do zok ni in ka sha mizo tong ai ma hian in e api te ho an ron thani vel don lai an ron cheng wang nge chu ka shilo ma se ka mi ma po kan mizo tong ai ma hian thiam do zok ni hin ka she shim shima apa hian in no pang en kol te ti vel hi no ma ti zana te hian in ai bol don te hian in ama apa hian ama bol nge du thina chuan he ke manin dorar fanu le pa hun man na ni mai nang ni leng in nawi oma te hianin ama hian zana hian om top mai ni atim boka nute a pep nute mut ma hian nute hi kan hlek li ta mo chuanin khatiang khanin ya apa hian om pui tak pa chu wa zan lama hian chu wa te ko nge mani apa hi ngai thei em ewa ke ma ai mai hian apa hi du zo ka apa kal chodon office a kal he office ni na kal thang dem lo an kan pa hi akal don chang te pe hi chuanin atap chan ke ma ai po hian apa hi du zo ka hian ka sha chuanin he mi zo hianin lei shopping mall kan kal zo hianin now na ite po at nai to bo sia kan tia kan pa ta Asian food lampang Myanmar food a hianin lapet chin zok mle athak da chu mi chu tui de ome oban rei tak ka e man ni khan ka lei to a thak don pe la ka e athak that be em wangin tam do e ngai lawa hei ton hi chu mi lei to chun kan fakala chun chu mi zuwa HEB kan te grocery thlai na vel te sa vel te kan kar khat mang tu man tur mo chumi chulei turin kan kal le bok dona chuanin chuta chuanin he grocery kal hianin rin ain kan chung ko kan tlem viau na a sen so hi ro tam ve khop me kan pa hianin chu tizat kan sen ka ring lo kan ti thina he dinan mo he thlaka da han budget hi chu kan nei ta ma sengin tun thla hi tun kar hi tun hi enge kan tun hi engzang hi kan sen rin ti ve kan rin chok thina
maseri na hian kan lo seng le deuh zela hei insuk na te hei in chaw ani lo insuk na te thil dang dang kha lo le lo ngai ve thin awang khanin kan lo in seng le deuh zela tun tum po hei rin lo puin za ni chuang kan in seng le ni hi ole hei tuna chuanin hei ka fanu le ani ti ho kan tel lo a ti miang mo ani te a ka fanu te a pi ten om lai a ke ama ka sei to ang khanin ka wa chwa pui ve reng thei bik lo a ti miang an kan pa pun ni sengin ka fanu hian shwaya ti khan ang kal chwak thina chu ti hun lai a an video velte tlem azong karon ti langa chumi pa formin e ange ke mani life update mo tlem azong ke mani life update tlem azong run sei ka tum bok nga chanin he ka fanu te ha an lim lai te po he tenin karon ti lang pa don ani mo ama sebera chuanin ka soidu chu hei pathian kong ina le ompui na zara le pa zara ton thlengin dam takin hei mani khanin mani ti miang mo thlani kalta khanin doctor ten i enge khathisen asang thisen sang ting thisen thlum an ting hi ka nga lutuka atam lutuka wangin choite mothil e in su manga yang minte chu ti di lo chuanin note alian lutuk note alian to lutuka tuna po hei aya len bel le zel chuanin nu tan pon note tan pon in thil thalo a thlen theia ati eng thil thalo nge a then a thlen thei ti chuanin note alian lutuka mo a khanin hei pian swal ti miang mo mi rual ban lo na te thluak lama te por rual ban lo na te ni lo ponin chu tiang ni lo ponin an lo pui tling huna thisen thlum kan ti don mi blood sugar an tiang chi khamo khatiang te khan nei du a an te chu mi wang chuanin kan in sum ngai ni chu kan te patiang kong ina zara hei tun hi cho te ka thla maka chuanin bread hi ni khata pahnih chau ka ya chuanin zinga hianin thingpui thlum ka in thina ma se ton chu thingpui thlum in to lovin thingpui hang ka in to ni chuanin sa le thlaina ka e ani tin do tho hianin bon hu te ti vel hi ka ngei na lo wang hianin chuanin thil dang em ka e lawa hei nuts an tiang chi mo peanuts an tiang chi he tiang hi chu ka e tel boka ka e tel rang boka ka rer tham hianin hei snacks an ti mi khati anga tan khanin ka ei zo zo a chuanin tuna taki chuan lel bazara hei kati sente po alo zia om to ni tin hian ka in check up ni tin hian hei amani in test nang chi khamo khatiang khamin chu awangin ni tin ka in test a hei pathian ko ngaina zara hei result te po a tha a atlong zela chuanin kan pa min jin san tur nia february ni somni ni kha min jin san ni tur ania mara chu doctor te na khatianga min ti ta ka khachuanin kadin mona a that vak hri lo wang khanin khati hun lai khanin izin chuanin ange inga mote ompal chuanin na thalawang an te chumi wang chuan kan pa po min zin san lo a an company te po an company china kal tur ni ta china tang ka chuanin akal thei tak lo wang khanin an boss te china boss ten khate ho kha US a pon boss ten om tho mo boss hi pali lai an nia chuanin chung ho chu khalai hmuna US an ron kal khoma kan pa ti anen meeting nan nei ho ani meeting nan nei do na kum thar kum tir meeting chi khamo hei khatiang khan nei wangin chan hei tuna hri chuanin pathian zara ka tha a hei no te kan nei nai to lu tu kani March nili mai hi ni to do na ke mani due date tak hi chu ni som paro ka ni ta kan due date hi amar chu kan doctor nu kha jin kan doctor nu khan in ka jin do na te chu mi ni wang chuanin March nili ya C section mo operation kan ti don nia min tia chuanin dar nga tlai lampang dar nga nei turin kan in bat se a mar chu hei engtin tak nge kan ti don kan la sha chang lawa chungte kan nei em lawa kan fanu hi kami operation C section kan ti hun lai khanin kan fanu hi kan kyang a om thei don si lawa kan kom sak te hian mi lo en kol sak mai don mi nya kan te kan zot to a ni kan lo en kol sak don chau na min tiam kan pa ka kyang a om ka du ve bok sa tina ba ka no te ron so ma sak ber khanin kan pa mu ve seng ka du a chung te han nei lo ti miang mo ramdanga ramdanga fa han nei a chung te om lo nei chu ti miang achang hi choni na boy thlak ang reng ve hei tu na ka soyang khanin tu na mi hei kan fanu kan kyanga om thei lo changa atul tuk changa
min lo lak chok tu tur hi an lo om shan an om si lo ma sengin pathian zara kan kom chak tem kan kom chak te khanin kan lo om sak mon chon min ti hlawa chuanin hei eng em ti lo tura anga yang chuan le thil pakhat nikum atang nikum helai hmun kan rawn thleng tan tir atang hianin ka fanu hi tv kan en tir ve tan ani chumi hnuah chuanin I chu tiang hun lai chuanin ti mizo tonga a en du ang chi toys khatlem ang chi vel hi hetiang hi mizo tong hian a awm lo hrim hrim a sap tong ti miang ma hetiang chau hian a awm awang hian eng ti nge o niang ka ti mizo tong hian in awm ve sengin ka fanu hian a en du awm sia ka tem chuanin kan pa nen kan ngei tawh chhuak a video siamila thanga kan tia me tha dawn tak anga mizo tongin hetiang toys khalh lem ang chi mai mai hian mo mi tuna ka fanu ina a en du ang thin ang hian kan siam dawn mi kan tia chuanin kan pa min buai pui hian chuanin le hei kan ziak chhuak a kan soi tur ka soi du ang chi te tlem a zawng te kan han ziak chhuak a amara chu eng eng emaw ti miang hei kan in khati hun lai khan kan in lei tur thung chang vel te emaw buaina harsat na man lo na neuh neuh mawang khanin kan ti lok thei lo a chuanin hei tun hi bul kan han tan ve ni thiam le thiam lovin tling le tling lovin kan ti ve le no no ka fanu pun en no ma ti khop a en nom ti zawng tak ani ka ti kha chumi ni wang chuanin mizo tongin en tur a awm tawh dawna channel dang pakhat ka siama chutah chuanin mizo tongin naupang toys khalh lem ang chi maw en ti nan hei rawng ang chi hei eng rawng nge ti ang chi pakhat pahnih pathum tia khatianga chhiar ang chi te kha maw chuan chumi pa tlem a zawng zai te lam te khatiang kha ti ka tel zau zau bawk ani ma sengin ka sueng khanin ka ti ve no nuwa thiam le thiam rawi improve te pawh ka tum zel anga in lo en sak ve ula in lo en du dawn ni chuanin ka channel tuna hemi ka channel hnuai hianin a link ka lo dah bawk anga min lo subscribe sak ve bawk ulangin mizo kids video ka tia mizo mizo kids tih kha inziak tlanga chuan video tih kha space zo a khanin inziak in type anga chutin i lo chuanin a lang mai thei lo ni a mak ve la tu ti nge video thar ani wang aniang a kan tia kan han ngak char chara mar chu hei vo in ni hnih ni thum hnuah hianin ni hnih na vo in ni hnih na ania ani hnih na hnuah hianin ka hmu ve thei chau ani chin khanin ka va type le china a lo lang ve chau a that viau hi ka tia mar chu chung lampanga lo awm lo a hnuai a he ta scroll thlak zar zar kha ngai dawna i lo en du dawn ni chuanin min lo share in min lo subscribe sak ve theuh turin ka ngen bawk chawa in fact hi ho pun an tangkai pui ngei ka be sia ka sueng khanin rawng te hi a tam khawpa eng rawng nge tiang te hi rawng chikim te hi lam dik lo te ka nei deuh nual nual mai thei a khatianga te khanin min hre thiam ulangin lo improve zel ka tum dawn nia hei kan improve ve tawh khawp mai a hmasa ber khanin ka fanu toys room ah video chu ka siam e ka tia ka siama video chu ka siam sak berah chuanin kan siam deuh nuala chuanin hei atuk zanah khanin kan pa in note kamu ka ti mut ka fanu kamu ka ti mut thil lai in room pakhatah hianin min lo set sak veka nakina chungte pawh chu ka rawn la siam le nga video te pawh kan pa in a min set sak vel tv ah hianin ka phone nen a connect vek bawk a kami camera ka lak khanin tv ah hian a lang thei vek bawk a khatiang khanin min lo set sak vek ani min lo surprise a enge nau ka ti mu hi zo a chuan kan pan lo kal ro le min te min an tir sin chu o karin lo dei in hei i video hetia video ka siam na tur mo a mi anga thil tha chu ni lo ma se ke mani ni ang kha kan mangan kan mang hrin i chu tu na hri chuanin tuna tak hri chuanin kan kan la improve le zel kan be se ya kan video no pang ho te na ma ten lo so na no pang ho te na an lo tlei pui nu le pa te na an lo nu le pa ten lo chok zang khai thei te kan be se ve ni ka fanu anga khati ang mizo tonga tiang thois khal me me te lo en ve du thin fa te in nei chuanin mi lo follow ve ngei ngei ruwa chuanin le ka fanu kha a voice a khanin an hnung lampa khanin mi lo subscribe ve ra u ti kha mizo tong khan ka fanu in lo sei ve khang ta cái Facebook cái em nun ka ngai thlan nun ve atong dan nen khanin nakina anula thuna a en le duang ti na thil lung kha ka ne
ole khati zong khaton tuma kan video chu lo le post tri sengin kan video te min lo en sak thin tu te in chunga kalom tak zat zata chuanin like le subscribe te comment te khatiang kha mi lo ti sak thau don ni bye bye ole